Ria zieng tho chuan anin kota milani le afa ti ne na hlim taka ho angin suang to na alo nei vela milani chu kol ngalin chu minni la la aron le tanin pe tu empty avazot to pa ma se milani chuan mai chana soya du ti in alo chang tlata ti chuan ria moturin milani chu akal tange ya pur takin ria chuan ale thun tur alo zot ma saber amai ro chu milani chuan victoran le ta du lo ti ashil tlat mai si maktak main ria chuan victora laka ache tan te wangin victora tran chan chu a she thiam ti asoya atrulani phot chuan ngai dam ti la shelo thu soyin milani hena chuan hun har sa le shompo paltlang pui zel a huam thu a shil thlapani ti chuan victora motur chuan an pani chuan an kalta a victora chu a thona pi tatinen an hotela cho e ho tura ro manna an lo siam to sa a milani atil thelo wanga cancel ani ti chu shilin alom lo ang reng hle a milani chu a in thiam lo hle bok heta hian ria chuan maktak main victoria lam atang tlat mai ma se na ni wangin a boss ma ati za a that lo thu a soi thung tailor chuan anu moturin eli chu alo shwaya tailor ne na in hawa du lo wangin anu chu eli du om ang takin alo om topa anin nei rem ti thu a soi hial ta ka phe chuan eli chu a thongin alom hle victoria chuan ria a mu a engwanga aril ru thak thut nge ani azota ria chuan ama chuan anau pan lai mo thu choyen ani poin anu hum him tummin a thei to pa chwa thin ti asoya tuna chuan anu puile achung kwa sui khoma ven hima du to ti soyen victoria chu an hun kal to te thei ngila an chung kwa telve turin asomani milani thil ti zo chauka tanga chuak tur chu pi ta chuan aba na lo manin ala shiat le shiat lo alo zota milani chuan alo shemai to hau lo ma se pi ta chuan apasal hlui chian pa pi ta khani ti ain soita a chian pa ne na an thil thalo ti dun te a soi chuan milani chu apoi ta nuai mai ni khoshelavin atluta hiala a harle chuan ria chuan atluk chan lo zot vat milani chuan aplat sugar a hniam wang nia arin thu in a chang topa victoria angai to wangin muturin akal ngala vila ale turin awathlem le ngoi ngoya hotel thok to lo tur chuan atibok ma se victoria chuan a she thiam lo ama zonga na thok tur shil tu nge yin bang tura atile si chu makati ani akhosak dan chu ria ro manna ani aring hial mai victoria thona hotel nei tu pi ta hi milani pasal hlui chian pa pi ta thokha alo ni a milani tan hian har sanna le lungai na aron thlen don ang riaw alungai me chu ria chuan mu in a hnem fata hunte liam se victoria chuan aril ro thak thei alabe se ti ashil ve ani ma se milani chuan pi ta chuan victoria chungchang eng chin nge sha tang ti angai to in a hlau thong tlata a mela chuan aril ruput mang chu alo lang na sadeu ni turani ria chuan a hlim na thlen tumin a fa te chu ama fa te anga angai thu alo shil mol mol topa ti chuan jeni chu kolin elite unau cho e tura ko vek turin a shil ta hiala elite unawin vila anron thlen chuan ria chuan cho I ma in chung le avel chu fangkwal turin ative vela vila a an chen ho vek noa chuan mani pualin room shan theu an nei don ti ashil bok lim taka cho anei ho lai te chuan ria chuan victoria om velo ma sela chungkwa anga hlim taka an chen ho the be se ti asoi luama chu hun chu rem chang la in tailara chuan nupuya tan eli nei thwai tum ti alo choi mak bok anu phalna amu thlap to thu soyin milani chu arem ti na adila milani chuan hlimmel taken ani nei rem ti thu in alo chang ve mai bokani ria chuan fiam thu in tailara chuan kan fanu upaber adu rang hle mai atita vel hiala chu anei zo chuan ria chuan tailara le eli te chu ani nei nuwa po anbula an chen zui zela be se ti ashila eli chuan achung te bula khusak zui chu adu thu samani ti alo choi ve bok ma se le lama pi ta chuan victoria hena chuan apa chan chin eng ang nge asiat zotin varnu panhi aneyem ti azot ngala victoria chuan pian pui unau chu meichia pakhat chawanei ti soyin lisa nen chuan phiran ni ti ashilani chuta pi ta chuan ria chu anei ta a ma se asoi chuak lem lo
milanin Jenny bula pi te chungchanga shila pi te chu makati thu soyin kumsom parukal ta ascarf sen aur ni po ala she thlapa an chanchin shiat anei nualani arin thule Victor chanchin po ashiat arin thu te asoita veka hetia anin biak na hi lorai la chuan uluk takin alongai thlaru reng mase akal son tur chuan do kana thil da chu anek thlapal ta hlo mai Jenny chu chuak watin Laura ero atlan chengal mase Jenny chuan Laura kor chunga changa shrui waya mo chuan a hre chuak ngala Laura lem chan na chu aman chuak ta chat mai chemte ala loka Laurai pumzona chuan athai ta pop maya Laurai dul no puarna chu aleng ta chuaya alem chan na man chuani ta ka chuan ria chuan Laura chu an no chuak le ta mak mai ti chuan milani laka phuba la ka do wang chuan Laura I chuan pi te chu awa mu vele ta a milanin Victor thuruk ria an ashiat chwa hlau ti ashil mia chuta pi te chuan milani chu wa mu vele in Victor chu a fashion ani empty azot tangata milani chuan thinjim takin engwanga chutyang zona zot nge ni ti azot leta Victor chuan Liza nen phiran ni ti ashil ti soyen Liza pian lai khan note pakhat chau a pian si wanga makati thu asoyani chuta milani chuan Liza le Victor te chu phiran ni ti in atang ve tlata Laura chuan an thil soi chu alongai thlaru le kar to tlat Victor chu milani le pi ta te fa ani aring ta a mase abula che ane tlak palawangin akal son le wat pi ta chuan mei che pakhat Laura ti mingpu in thila shil thu milani hena chuan vashilin bia ka watuma mase milani chuan aman mo thu chuin akal san luidaya akal liam chu pi ta chuan clear zui rengin enge chuti taka milanin a hlo thon em chu a hre thiam lo hle a Victor chu a fashion ani lo wange Victor pa dik takshia chwa a hlo wang ti in angai twa zui nau nawa milani chuan in a thlen vele chuan pi tan Victor chungchang a shevek ti in Jenny chu a shil ngala Jenin engtin nge a shiat thei ti a zo chuan milani chuan Laura in pi ta a mu thule engkim a shil vek thu chu a shilani Jenny chuan thil thlen dan chu ngai twa kwala pi ta chu an lam chang alani ti a soi phota apoi mo ma saber chu Laura I buaina dang siam bel tir lawani ti in an boruak chu buaina lian thamzo ka achan thea wangin ria mo masak athat thu asoya milani chu ria omna zo turin akol tir ngal bok chuti lai tak chuan thoman she thuta kongka hun chuan ria aloding reng mai milani phuna salutuk chuan a phone ken lai chu a thlo pha hiala ria chuan chuti taka a phut chan chu lo zotin Jenny chuan chuan lama Laura chanchin a soidai milani chuan khuru der chung chuan ria chu Laura chanchin a zo zuya ria chuan company lama aron kal thu soyin karma taka dingin thilpoi mo soi tur nei angin a om ati a mase a hnu loka security lamin an shwai son ti soi zelin atlan pa a Laurai auri alashia thial thu te chu a soi telbok engthil tak nge soya tum ti ero a shelo hlo thung ria thil soya wang chuan Jenny le milani te chu an thowaya ria chuan milan chu engin nge ti hlau thong em ti azot le a mase milani chuan chan dan tur a shelo Jenny bok lo tong le watin Victor awang ani thu asoya ria chuan a hlim lo chuan ani po a hlim lo pha ve zel thina wangin an thil chin fel thelo chu hunin a ching fel mayang ti in engkim chu a in herrem le vek to na lom ti in milani chu a fui zuyani eli chuan Victor ril ro chu ne tummin chungkwa chu anom khom che in ne thelo khopa chakan ni thei ti in a shil dap dapa an thin lungmun khata om chung chuan tuma in an ti chiat thelo thute anin ti chak ton thin thute le a unau te chu atan chuan a hnung lama tlang lian tak ama backup thlat tu angan ni thu asoya atil lo chuan an kim lo thu Victora a shil mol mol mai milani le ena chuan mi tuit la chungin an lo ngai thlave renga eli bok chuan Victora bula chuan om sang then ni lo thu soyen atil lo chuan savat hlanei lo ang chau an ni thu a shilani mase eng ang poina u chuan thlemin fui ma se Victora chuan khoi hmuna pom se aril ru le ngai tuana chu an kianga om zel thu shilin in chung khata an cheng ho lo ti na mai ani ti in ala tang tlata chen na tura nei thu soyin ani chungai twa lo turin a chung te chu a hril zui bok mase hotela pi tan room pakhata pe ti a soilan chia chuan
milani chu ron tong vatin chu hotel room om chu arem ti lo thu aron soya Victor chuan a chunga pi tan chata chua chan chu milani nai adu wang ti a sheder si lo chu wang chuan anu bula chuan engwanga pi ta ming soi ri kani pianga thinjim thin nge ani ti zotin thuru kan ayem ni ti in azot tel hiala milani chuan afapa ne na om shana du lo wanga rem ti lo ni ti chia asoya ma se Victor chuan anu chu adu thlanna za sak turin angin luya a chuak zui ta daya Toma chuan elevator bula room pakhat chu kalrenga ni chan apa chu zotin a chunga chuan thil poimo a umem ni ati a ria chuan ril runat mel tak hian thil hlui chen khat an omani ti na changa Toma chuan chu room chu Victoran mangse ati thu a soile a chu chuan ria lung len na kai thovin Toma amut feltir no chuan room chunga chuan a lut ta a thom chwa lo thei ang berin a trap ta tlok tloka nakina chuan muthu in amumanga chuan a fapa kum som paruk lai bo to khan aron jong chuaka ano pan lai thalak an enduna note bo chu Victoria alo ni dai dailara chuan aron ko mula ma se chung lama tang chuan ria chuan a chang tlat lo Jenny hlau thong chuan milani chu vakolin ria ain kal khum tlat ti avashila rang takin milani chuan bila apan ve ngal vat mai kongkabula chuan dingin ria sha tur chuan hun har satak itok mek ti ka sia a ma se no pa kan ni to a kan pahnia kan ma chon tun thei ka du ni atia chap chungin ria chuan minno ngai to su ti chuan lo changa ama omri atu thu a soibok ma se milani chuan a chwa ma chu kongkabula chuan anga reng tur thu a soitlat si ria chuan do kana note thalak chu a en le a Victor mel alo lang thut mai frame chu a thloke pha ta hialin Victor ti in a out swak bok milani le Jenny te chuan pon lama chang a auri an hriat chuan ria chuan hriat chwa nei ani an ringa an hlau thong hle a Taylor chuan engwanga unau pa chuan Victor minglam ringe ani milani chu alo zota ma se milani chuan alo thing chungin a hriat biak lo thu in a chang top Jenny chuan amut thatlo awangin a buai dewani arin thu asoya chu chuan Taylor chu ati hlau thong zwal ngei mai kongka chu su hong ta chua yin ria chu chua ta thu in chap chung hian lo phun mol mola amumanga afapa bota kha anlo mu le thu le Victoria alo ni thu asoi chua ka ma se Taylor chuan alung len na le an hun ton chu amang phan kwala nyang ati sakdai ria chu ding chuak hlua yin chu room athil om zong zong chula chuak tur le Victoria tan chu room chu buat sai turin Jenny ashil tamaya Victoria pindana tana puat sai tirani Laura chu vila alu ruk alo tuma Jenny chuan alo muhlau akar chunga chuan anin norlut top top mai ria chuan mituitla chungin afa pathil lui te chu ala khoma athin lung tak chuan shom ti viau ma se milani bula chuan ni angmaya anuna en sak thu le nun thara pek thu ashil thung tin chung kwa anga hlim taka an chen hauzel tur thu asoibok milani chuan damdo ina changin kola donga Laura le Jenny te khan accident an lo tok pal hlo chuni in ria nen chuan damdo ina kal ngalin Laura an mu chuan zeizira pia kalo tuma ria chuan eng thil nge soidu tia zot niala ma se asira tang Jenny chuan Laura chu atong theiri lo thu alo soi vat thung Taylor anu chuan eng tin nge kar pakhata an chuan dun dai thei tia zota Jenny chuan vila a Laura chu lu ru ka tum lai mu thu le lu phal sakani lo ti ashil tia soya engma soi ve thei lo Laura chuan Jenny in adu dan da na thu a phua kwal chu angai thlave top mai ani midang an chuan nu in Laura chuan pen le paper peturin Taylor anu chu asik nala chuta chuan a soitum chu zia atumani mel ria in chung alo chia chu amaya lukham hian aron deng fu zota thinrim lavin anui sak Lisa le Victoria in kara thu in anin ho chan han zota ma se Lisa ti unau chu anin nial chan le ta der mai ria chuan anin ho chan omang chu she thiamin anin kara adinga thuturin ashil ve ve a Lisa lam hoin ni tin ha takin na thochina wangin naban nu a len har chu adikna chanwani ati a Victoria chuan thinrim takin Lisa in namu mal anei lo alo ti mak ma se ria chuan Victoria kutwanin ngoi ri turin angena
Liza lam hoi le in Victoria chuan atana tha chau adu sakani ti a hrilh le char ti chuan Victoria lam a hoi ve le a dara ben thek pa in Ria chuan chung kwa angai poimo wangin Victoria chu a fak thung ma se alan tir dani ro in zirangai thu chilin thil engkim hi okisang taka chin felvek thei ani lo ti a hrilh fia thlapani ti chuan ngai dam indil ton turin ati a ma se Liza le Victoria te chuan adil masazok tu ni an du lo ve ve tlat Ria chuan Victoria bula mi papui tling ini to a chutiang chuan I om turani ati tlat si ti chuan an buaina chu chin fel ani ta a Milan chu pi ta muturin akala anin mu masak chuma an thil soi lora in alo ngai thlaru veka Victoria chu an pahni fa emoti a Ria nu shon bula engkim a shilti Milani chuan soyin chumi wang chuan Ria nu shonin a mu du thule azam thu te Laura wangin Jenny po damdoi ina au mek ti te soyin ama a mu du chan chu an thil hriat swal chu adik lo ti soi fel saktura adu thu pi te chu a shilani pi te chuan a pasalin a thu soi chu a ring lavem ni ti alo zot maka pi te chuan a ṭanpui du lo nia hria in Milani chu kalmaya hantuma ma se pi te chuan ti dingin kumsom chuang alo zep to chu a soi chuak ta a thian pa ne na anin nei ma tang to khan a mangai thule pasala nei tak mai wanga a shil tak lo thu pi te chuan a shila khang hun lai tanga tun thleng pu in ala thei ngil thei ngai lo ti a soi boka a thu soi chuan Milani chu a thong via wang le ina thlen chuan ama nga ka lo reng Ria chu a mu a Ria chuan Victoria le Liza boina kha lo shil ngalin dan ang taka an pa nia du thu a soi boka atuk zinga chuan Jenny hne tangin Milani chuan kol adong le a Jenny chuan Laura atong theile to wangin Ria hne na engkim a soi ma in malak vatan ngai a ron te ni Milani chu damdoi ina kal ngala Laura chuan lo vo sama lo tumna samai ma se Milani chuan Laura chu a hne tak set to thu o kisan me vin a shil zek si chuti lai chuan pi ta alo lang le hlul Laurai bula chuan Victoria chu a fa ni lo ti chiang takina shila aum lai nge chuan thil dang zo fia du neem ti in ti el takin azot ngata Milani ne na ming che zonga a soi dun le ni chuan a khin tur thu a shil zui ta bok Ria chuan Victoria chu a room thar tur an buat seya a shwai lu ta ma se Victoria chuan lom mela pulem lo Ria chuan chu room dang ang ani lo thu le a fa pa bo ta room thina ni ti te shila la ve se chuan ama ang rual velani ang ti in a shil ve ani Victoria chuan lo khongai ve in amit tuite po atla ve hial mai Ria chuan chungkwa anni thei reng la ya intention adu tlat chande chu azota an pahni chuan an ti dun mel mai Ria chu Milani muturin akala thil surprise tur anei thu shilin villa a Jenny nen a shwai phaya Victoria a mu chuan chulai hmuna awm chan Milani chuan azot fata ma se Ria zok chuan hei hi a inani hi tin alo chang thlap Milani chuan a hrithiam lo hle a ma se Ria bok chuan a fapa a mulet to ti a soita a Milani chuan pa fan ni ti an hrit chuak ta emoti in azam lu tuk chu atluman chepa ma se Ria chuan anin karbo ruak chia an siam that to thu soyin ilom lovem ni ti in Milani chu zota Milani chu a hadam huai mai ena le Liza te po villa chuan shwailu anita a Ria chuan an room tur theu a ko mu dia ta Taylor po kolin Victorian chen hawarem ti to thu hlim takin avashil hialani Laura chuan hmaya ser om chudar thalanga enin aril ro na hle a Milani thiam lo veka angai mia Milani laka phubalak tumin anin chu apana an thom no la tura lo kala mu chuan anin pon lama khonwar tui ale kwal nuwa kongka in hongsa chuan a luta ma se in chunga chuan Milani alo om tlat an pahnih chuan anin swal ngal buan mai Laura in Milani chu a to vaka ni khoshelavin aum zuya api a Jenny lo ding reng chu ring takin aw ngal ma se Laura chuan I partnerin a ṭanpui theilo che alo ti mak Jenny chuan chuat no na aban thuta Jenny thilken chu a hlap thlak saka Laura chu a chak zo ka wangin Jenny chu chuata anor betlat tlan chuana hun nei sha min tlan chuat chu atuma ma se akia Laurai chuan alo man si Milani chu a ho har em awang chuan Ria chu angai thatolawa
ma se ko la tum lai tak chuan lora I ko la dong hlau lora chuan ka fapa pakhat lek inara ma se mei che fapali nei to ipom le tho si aron ti tun tun mai amai ro chu ria chuan athil soi chu angai thak sak ho lo milani chunga engthil nge ati azot dai ria mu lai nge chuan milani chu khonwar tui aleya hala tumta a ma se lai tar chu atal al thei tlat lo chauka lutin gas chu asang bera a her veka in chu a chwa san nal nal pi tali afanu an lo thleng ve chi a kongka khonwar tui rim nam a hriat chuan kongka chu ati chia a police le ria te an lo thleng rual chia bok ti chuan wa nei thlak takin har san lian tham thlen ma in chan chwa ani ta ni achung ko him na ngai to in ria chuan security alak bela ma se lora chuan phuba la kala top san ho lo liza chu akit na pa silayatin chungin vila a ashwai mak ria chuan har satna le shom na thlen tu chu amani ti soin phuba alak na tur per po amani thu alo shila aril ru chu ne man viau ma se ria le milani te in kwa lai mo chuan lora chu aril ru ain thak thut mai silaya met puak popa milani chu atlu ngal top pi ta chuan victoria bula apa chian pa ni thu ashila ma se chu ti lai chuan lizan hena chungin victoria chuan ko la donga anu silaya ka ni thu le damdoi in apan mek thu anron shilani in zaina roma tanga doctor lo chuak chuan in zailak lo lain milani chu a tho ka top zuai thu soin ni kho shelavin aw mek ti achung ti aron shila pi ta chuan victoria mo mai lo awangin awm na chu meta azot topa ani chuan anu silaya ka ni wangin damdoi ina kal thu ashila chu thu ashia chu pi ta chu atal boy ngal vek khoi damdoi in nge ti na zot ngal chul mai pi ta athleng chia tia doctor chuan milani dinhmun chu azia deuh to thu le tu emo berin fuina thu an shil du chuan pakhatalu thei thu alo soi chia ria chulu turin antivek pi ta po chu atkianga ading vereng bok ria chu milani ruma chuan alu ta a lungche takin khovel pumpuya zenkwal an lamabak thu te an chung kwa in mumal taka reunion an la nei man lo thu te le a har hun nga ka afa ten pon lama an nga reng thu te chu tra in sum takin ashila milani chu tong thailo ma se amit tui chu alwang ve ngiai mai ria chuan amit tui chu shruk sakin amingin a komol mol top maya in lama chuan ena chuan trap mewin anu angena awm puitu ber security guard chuan ti vak ngai na ashiat lawa wangin jenny a call top jenny chuan me chenau pang pakhat lek po ain kol theilawem ni ti in a zot let shepa ma se eli chuan ena chu bia kadila eli chuan thilpoi mo ti turan nei vek thu shilin liza a homek thu le liza bula lo om turin a shila zan khat chu zan rei to taka milani chu a tho chuak ve ta a pona afati pathum in Syria la muthu a mu chuan apan naya trap chungin anbula athuniam ta a ria amal chunga enale tumati muthu chu apan le a ria bula chuan a mangai na le arin na wangin lom thu ashila monitor alarm ria wangin ena chu athang hara darthalang chu abeng vak vaka room chunga chuan tlan lutin anu chu abua a awa kallo turin angen bok ria chu athang har thuta room lam chu apan ngala monitora straight line a mu chuan doctor kovin a aw ngal chul an chung kwa chuan pon lama dingin milani doctor ten an buai puila chu an clear thapa ena chu eli chuan taplo turin atnem mol ena chuan doctor hena chuan khongain kanu kha chan him ram ro kamangai tak zetani ati chuak roi mai anu damna dilin atong trai mol bok doctor te chuan thei top chwa ma se khol chuan zialam apan lo ti chu atilang chiang mai si a bedsheet nget taka homin ria chu atap zoi zoya milani kut chu dim ti ala kangin kumkhwa a akut von sakadu thu ashila ti chuan beidong takin ring takhian milani chu akovak ringot mayani mase milani chuan ria kauna chu ashephatlat mai monitora straight line chu arondang lam chanta a doctor chuan milani lung aphule ti in endik nga langai ati a rumpo na changa mi tuitlapur chunga thlir reng tu victoria chuan ano panlaya cycle nei velawa wanga an thenom no pang hovin an mu sit thina wanga anu in
an in nei zung bun shal mewa cycle thar alei sak tum kha angai twa chwa ka khovel dang au mani ngai chuan a fapa tur tho pian le du ti chu a chiat phak lek chuan a soi chuak hialani Peter le afanu Mary te an lo thleng ve a Mary chuan Victor chu nemin thil soi puya du ti pi chuan a muthiama chuan lam siamin a tho santa a Mary chuan Victor ko ta wanin mangai na mit meng ne na mel chung chuan atana om reng thu a shila abianga a fo sak zewa Victor po chu alai cheve hle Peter chu milani ruma avalut ve ta a khang hun liam ta zong zong te kha atan a har sa thin tur zia a hria thiam pui to ti shilin ria fapa ama fa ang maya enkola har sanatam takatana atur sakna te chu a hria thiam thu soin a fashina nilauti midangin an soi chu a hlo thin em chan te po a hria thiam pui ti engma shelawa mureng milani chu a shil neu neu mai ria step a chhomek chuan Victor le Mary te in bethom chu alo hria a lo rai thil soi milani le pi ta te tun ma in anin ngai zong thina ni ti chu alo sheve ta a chutia lom lo taka om lai chuan milani roma changa pi ta lo chuak chia chu ala tong fule kher zuya in nya thin rimin anin swal pha ta der mai an thom sha in le za te unaw chu an tlan phei wata an va boy pui ngal watani Victor chuan kar changkang dewa le za I an ron thla ho mo chuan alom lo hle a an pahne chuan anin nial thin rim le ta Liza chuan awunaw pa chu abo phei roka darthlang do kan chu an del ke chevek ria chuan do thei takin an hliam chu en saka an thom sha in to male ena te chu an lo chuk thlawat bok ria chuan film khur tur le darthlang raplo turin alo shil ve wat ani Victor le Liza te chu in thiam lovin an that thu anin shil tona Jenny in sum zo lo chuan in nu dam do in a thi mek lain in lo in swal ngama mo ti in aron how ship maya ria chuan Jenny chu makti tak hiana ena Jenny chuan atong swal ti ain shele ta thut milani tlo tura Jenny awakal chuan avei zong piang shilin har chuak vat turin abekeu kewa chuta milani chuaron mengta Jenny chuan man mo takin doctor ko ngala ma se doctor te mela mo chuan diklawo om ti a she thiam le tlat che talak ma in pakhat chuan dam doya nimtira Jenny chuni khochelvin aum zui tamaya pakhat zok chuan milani chu achiwa annur chuak ta deya ria chuan local pel mai in milani ani ti a she ho lo milani ro ma thlen chuan milani om lo le Jenny chwa tamutlon zuara mo chuan hlau thong le thinrim in polin ringmang khengin doctor ko chiama Jenny po chu aron harve ngalin milani kidnap ani thu a soiwata CCTV footage an chuan Jenny chuan miswal ho mel chu ako hua police chuan chui zui turin ma an langal bok an ambulance man chu an chui chuak ta thuaya ma se an vathen chuan tu ma an omlo ambulance chu rent ani wangin ati tu ber an chui theitlat lawatin ani in lama an le chuan elite unaw chuan anu chanchin an lo zot ngal thuaya Jenny chuan an nu chu enkol na thazok dong turin rampon lama an thon ti na shil top ria chuan thudik soyatuma ma se no pang ho mela mu chuan thulin hunrei lo te a hlim taka anom ho le vat tur thu a soi ta zoka office a Jenny ko lutin do ta soi ti rawangin Jenny chu a chwa chala ma se Jenny chuan an unawin boina dang an siam lo na na ti ani ti a soi chi ria ril ruha chu bicha kalin tun nai chawa an thil ton te chu angai twa neu newa Laura in milani laka phuba alak tuma pi ta thleng malu tukte thil enga bathleng leka pi ta aum zel te chu angai twa chhuaka engkim ti tu le ro man tu chu pi ta ani aringta man mo takin hotel pan ngala pi ta chu ama chon taran mai ma se pi ta chuan chu tia aring hlel ringut chu a hria thiam lo thu le innam noina engma nei lo ti alo soi chi a thinrim takin ria chu a chhuak top ma se akar chunga thu in pi ta chu achang lui tarana pi ta chuan ria an azui zel ti hretwain ading veta ria hne na ahun hlutak chu melani zonna na mangjok turin a shil mak ti theinei bok si lo anupui bo bok si ria chu beidong takin a chap ta topani milani chuaron har chuan a fatile ria chu akawa har sa ti tak chungin khuma tanga chokin kongka chu honatuma ma se pi tan aron hong lol mai ilo har ta mo
tuma in min ti buai thei to lawang aron ti tat nap maya milani chuan pasal nei lai ani a ti luina mangin ani chu anei theilo ti asoya do kana athil chhop chu thinrim takin apai thlasok ma se pi ta chuan beidon mai atum lo milani chu a ina nu berani thwai don ti ala hri sau sawa tap chungin milani chuan kongka apan pheya chuak chak hle ma se pi ta chuan akwa betlat si chuti lai tak chuan Mary lo ho in Victoria atel ve nge a Mary chuan pa churon kovin a chan theilo awang chuan angai thalo ta hle a achunga thil thalo a thlengani a ring hialani room tin chu an ena anu ma om angpo an mu bok si lo Victoria chuan ale khachiar na bik emo basement ta omem ti azota Mary chuan room pakhat an renovate hlim kha a chuak chata Victoria nen chuan an pana ma se a in kal tlat tin mo an let le don chia tia chuan pi ta lo chuak le hlol si in chung lampana an chho don lai tak chuan milani chuan abul naya thil om chu a thai thla a Mary chuan thom lo chuan chu endi ka du viau ma se room pakhat atang mi pa pakhat lo chuak chia nen anin tong fu le si pi ta chuan an room renovate zo hlim endik tura designer lo kalani thu soin Mary te chu in chung lama a chho pui ta daya